tuna kan khes boy pui tur po hi khes dang dai tak mai hani dona ngun takin ngai thaleila akwal thuiru tuk kan ti lo nan kan hriat thiam ol sam na tan uluk taka kan ngai thla ka ngai dona ni kumsang ni som ni pakhat khani in USA Massachusetts da chuan papakhat le afanu choka an thuduna pindan chungchu are arai maya TV thom po omlovin pon lama motor tlan thom om heklo fridge ri thum ham bak thom om lova tet chu choka thutlenga chuan a kut suin a thron trai maya a kut chung tang chu in sual tir nau nawin a kut te chu andang bui to maya ne abula chuan a fanu Ashley Randell chu thuwe bokin an ngoi dun wanga trong chuak masa jok ni an hre ni nalang te tamhing pum chu Theodore John Conrad ania tuna ero a fanu chuan a ming chu tet emo Theodore John Conrad emoti Sherowin abula chuan a thu ve rengani tuna a ming put hi chu a in phu chop mai hania anu le pa ming sak a ming dik tak chu Theodore John Conrad chu nia Mase fanu chuan apa ming chu Thomas Randell ni in a hria ano pantet lai train chu ming chu apa chuan a pu char thin siani Ashley chu ron tong chuak masain pa haron ti thop sat maya chuta enga momin hril tur na yang khan in soya zot ti chuan a hans tilea tet po chu alo bung khat mai tuna thu soi tur hi kumsom nga chuang zet chu alo thup to a afanu chu han hril dot chu a hre em mai ani kumsom nga chuang alo ngoi to a lem changin do tam tak alo soi to chu wang chuan a soi hre hle mai tuna chuan biru reng chu haning ta ni nge do chea tlan kual po thu la ti to lo hun re dam to don chuang lova engkima soya ngai ni o chu han thian kharin Ashley ngun takin lo ngai tharo tuna ka thu soi tur hi chu eng po ni sela ka mai chati ma hrema support maila eng po lo thleng sela inu nen hian ka mai chu ni ti hrema support mai te chuta a han ngoi le wanga Ashley om chu nuam lo dewani a han thu on dewa apa kum som sari chuang to chuti tak maya a han serious mai chu a mu than lo ani wangin a oma nuam lo tak zet ani apa chu pafiam thu du ve tak mai le pakom nuam tak mai han e trina tun tru mai ro chuan ani chu a serious ma engamo tak zong a soidon ani ti a hrethiam tet chuan soi chun zomin ka ming le kani na ka soi le i hria zong hi dot vekan nia ka ming Thomas Randell hi chu ka phuwa chop pani kano panlaya ka ming kanu le pa sak chu Theodore John Conrad ani thung a hanti chuan Ashley lam chu hoin ani chu alo ka ho maya angoi reng chetson zai po arel lo chuta kalano pan lo lai khan thil ka ti suala ka in chir tak zetane ka thutluk na siam sual chuan ka hring nun engkim hati chevek sia kanu le kapa ka chungte ka thiante zong min hlo ti rovek ti chuan katlan seta a chol det lai chuan Ashley chuan eng wangin mo halo ti thuai tet chuan dot wang mole ke hi ru kani kan poisa tam tak po kha ka tho chu ni lovin ka ru kania kumsom ni mi kani line kumsang ha ko somruk pakua khan Cleveland Bank chu karoka tlan chein kabirua mase tun thlengin man lovin kabiru theani ti in athuruk zong chu afanu chu arhil tavek mai ke chu chup kan sarwangin rei kadam to don lova he khovel ka chu san ma nge hian thudik puan chu kaduani tunge kania tunge ka chung te ti hrelowa inom tur hi ka ngai ngam ngang lowani ti in afanu hna chuan thilni na dik tak chu ha soi chuak ta a in puan chan te po chu a hril vek mai tin athi ma chuan in puan na le kha chu ziakin thilengkim ani na le afin fia theidan tur nen lam chuan ziakin ada thlap mai bokani chu thu chu Ashley chuan vong rengin apa dam chung zong chuan a soi chuak du bik hau lova a in puan nu rei vak lowa tet Conrad chu kumsang ni som ni pakhat chuan a boral zuita hetia boral nuwa hian police depot chuan thilom dan chu hanron hreve ta ti chuan police te chuan an theyang angin ma an han la kumsang ni som ni pahnia chuan US Marshal Service official te chuan tet Conrad chu kumsom nga liam ta bankrok tu ani ti chu han fin fi azia ani hi kumsom nga chuang zet chu bank karok nuwa man lovin abi ru theyani
ti chuan kan case boy pui tur chung chang chu ti khan a zo ti chu ni maya khatia han soi tlang ngal na chan chu thilom zia kan hriat fi le zual theina ta na ti kan nia a top lama thilom zia han soi fi hian then khata chuna fi zo tok train lova amero chu engtiang chen nge tet konrat chuan bank chu haroka engtin nge abi ruk ti kha kan thlirin kan ngai thau jel donia engpo ni sela lai khamin han me sakla hype ti alo tol phei chuan hype kha min han me sak vele bokla alo mom viawang ole engpo ni sela mi hring thluak chak dana in chen lova tet konrat hian bank karok nuin a minglema Thomas Randell chu a in phu chopa ma se tet ti char charin kan soidona ni mi pakhat chau ani ti kha shereng taila ti chuan kan case boy pui tur chu i han chai chodon ang miang kumsa zago somruk pakua July ni som pakhatania tet konrat chu a thozang khai view mai chu mini chu tu dangang bokin ni ron chuak sen le luanga tet po chu fiscal turin nain siamol mol mai chu mini chu zir top ni ania atukin rin ni chu office chol ani wangin na thok tu te chu han phur le view mai ani ni e thotran ni tuk a in zir top ni tuk hi chu anuam ve shim bokalom tet konrat chuan ati tura hrechianga midang te aya afin lo chu tuntruma hian afin fiat heidon ani athil tumbul pui per chu bank rok chu nia ani hi banka athoka tunlaya clock kan tiang chi hini in volt teller antimaya poisa andana bombi ka chuan ani hi athok thin ani bank karok dona chuan teta omdan chu apa ngai veka atho puitenen chuan anin fiama bara te zute an in hova until ti turte an ruman zong te po chu han soi hova atrian tenen chuan khoi emojin khothon te po an tum ve bok ma se heti chung zong hian tet konrat chuan bank chung chang chu hazir chiang na sal hlea chuminia chuan tunge bank chunga chuan omanga tutenge omlowang ti po chu ha hrechiang em atan chuan maikor ti vel silai ti vel po angai lem lova midang te ti thlabar po angai ve lem lo bank rok chu thilol sam tak ni donin na hria chumini chuan chochun a thian pa Russell Metcalf nen chuan an eiduna ani hi a best friend ve ania tet le Russell te hi anin kom ngei viowa thileng kim man ti dun train Russell hi a thian thatak mani sela tet hian a ring mi alova athil ti tur chu amma mai ti tumani tuna hian an thian dunin Flaming Embers restaurant a chuan chochun an eimeka an pani hian Society National Bank headquarter downtown Cleveland a chuan an thok duna tet konrat hi kumtir lama ron thok ve chau khani in he banka hian kumchan vedon chu halo thok ve tone kumchan vedon a tho to wang hian bank kalmang po chu a hrechiang ema Russell chuan a thian pa chuan ruam hanaten om tak asia mangti hrehau lovin an pani chuan chochun chu an ei bor mai chuan cholna restaurant chu an bank office bullok mayom chu nia zertop ni ani wangin ni dang ain ban ma po antum an office ban vele chuan an pani chuan golf khel dun an tum mane tet chu office lama chuan na let lea Russell po chu ron let vele in an office bana chuan Russell chuan golf khel pui turin tet chu lo ngaka ma se tet chu a ngak chuak zo talowani kan soita kan khan tet chuan a matrang to in chu bank chu ain thachar chara a chunga poisa tam hunte a ngaka a ruam manna ati hlotlin theina turatana thilpoimo sang te ala khom vek bok hemini hian Russell nen chuan golf khel turin anin tiam ngei maya ma se ani chuan golf khel chu hatum der lo office lama chu na let lea chu bank atanga poisa tam theang berlak chu tumani a hlo chu tle matia adam kho chu theina tan ho tham hle in a hria ani hian bank karok ma chuan Cleveland atanga Boston thlok tur commercial airline ticket chu halei lok sadia ma chu ticket chu a ming dik tak mangin na lei nge office atanga a hon vele a man thei ngal turin a bungro engkim chu a pek lok sadia ma amhero chu bungro tam tak chu ha keng du chuang lo a chet vel ol samna tan tin amamo zual chau chu ha keng chuak donani ti chuan tet chuan Russell ne na cho chun ai dun zo chuan ani chuan paper bag li nang reng tak mai chu ha keng pheya chu bag chu a whisky lei thup na ta na ti ani thu a soibok chu baga achunga chuan cigarette carton khat a om ni na soya chu ti hun lai chuan tet konrat chu kumsom ni mi chau alania
chu tiang kum nau pang te chuan thil sual ati du po an thian te chuan an ring hau lo volt chunga paper bag lian tok tak akeng lut po chu an ni chuan rin hlel na chang an lo hrelowa a birthday chu ala rei lo wangin cholkar to pa ani chuan birthday lom matumanga whisky le cigarette ale lok sa ni maya an ngai ani ti chuan te chuan paper bag lian tok tak chu volta chuan keng lutin nakina chuan volt atang chuan chu paper bag lian zet mai chu aron keng chuk vele boka amma kan soita kang khan an thian dang te chuan ani churin hlel na han nei lo wangin an lo en liam ve mai boka lim takin ani chu bank atang chuan chukin a thian te po chuan lim takin an ban vain an thla liam ve mai ni ma se tho tran ni lo ni chuan bank chuan har sat na hatok tran ta volta poisa tam tham tak mai chu ha bowa tin an hathok turin nom tak nian shria tet konrat po chu abo ve bokane an bank atang chuan US dollar noi ni don chu ha bowa abo zong zong hi report then khatina tar lan dan chuan US dollar noi ni singkhat sanga ni in an soini tunang laya hludan an soidan chuan US dollar makta duai khatle noi sari borvel ni in an soya India poisa phe chuan a vaibel chetel chu ani mai theye hausak puiloi tham chu ani hrim hrim mai chu tiang zata tam poisa chu tet chuan lau thona nei hau lovin a thian te bula chuan aron kaltlang pui chu ani sia volta poisa tam tham tak chu ha bowa te tapo chu biak te ani talo bok thilom dan chu a chiang ta viau mai tet chuan bank chu harokani bank chu pon lama tanga rok ni lovin a chung lama thok tu tengein an rokani ti chu ha chiang ta tet chuan fing takin bank chu haroka engma ti chia ta nei lova tuma ri rapo anei heklo lim takin poisa ne nakal chuak ve satli mai ani chutianga ol sam taka kumsom ni mi lekina bank roka poisa tam tham tak mai a han ruchuk ta mai chu mitin mai chuan makan ti ema arang theang berin Cleveland Police Department te po chu hriat tir zui ngalan ni detective te po chuan uluk takin an han chuya chu bank poisa da na bom han ti chia te mo tala han khon chiat ti vel po omlo chu an han bi chianga an han zir chianga amar chu zir chian tur an nei tam lo hle tet kon rata chu chuya ni deuh satli mai ni ti chu investigator te chuan chulaya na thok te chu an han interview tranta tet kon rata thian pa Russell po chu han beve atira chuan teta abo wangin Russell po chu rin hlel li sa telvea masen han chuin Russell chu a telve lo ani ti chu han fin fiale theitane ti chuan tet kon rat chu khoya nge om ti chu detective te chuan an hriat du ber chu hanita ado kan la chu aruak hoya alokar po honlo ani ti a hriata akar po chu mu tur om bok lo ani teta apartment lama chuan an vakal thuaya poisa emo an hu han chuina ta na fin fiana om theyam ang te chu han zonga ma se eng ma chu an mulo athom no tren khat chu ha bowa tin amamo zual pui chu a om lo bok alandana chulai mun chu a chu san nga la ni ti a hriat maya roman na fel fight taka chu bank chu rokani ti po a hriat mai police department te chuan an ma ni ngota chu case chu boi pui thei chi ni a shelawin FBI te chu an ma ni pui tur chuan an han ngera a chan po a ma kan soita kang khan tet kon rat chuan Boston lam pan turin thlona cricket ala kan ti to kha sumini wang chuan state danga zon phalna an mu angai sia FBI te chu an ron enroll angai ta ne ti chuan rampum huapin tet kon rat chu an zong talui lue maya athalak chu bank te airport te bus station te le ramaria te chuan an thon dara ama chu an zong talui lue mai cholkareng awazat an zonga teta chu an mu theilo Tren khat chuan New York a mu ni omin an in soya tren khat chuan California an mu ni in an soibok a tren khat chuan minglem mangin state danga na athok ni in an soiboka ma se an soi sang te chu police te chuan uluk takin an enfi asela ma se tet konrat chu mutur a chuang lo wani kumsa zugo somruk pakua vela chuan digital footprint ti vel te chu lapmel hriat ani lova online banking ti te social media ti te chu mel hriat alani lova hetiang ani wang hian mi then kata chuan big bo chu all sam hle a thona bank te hian a fingerprint chu an lo la box silowa chuti hun lai chuan min poisa haneya roman na fel fai tak anei bok chuan
big bo chu atana olsam mani detective te chuan te ta thin te chu an han koma a bial nu te po chu an han dop vel thin ma se ani chuan an ni ho chu engma alo hril lova ro man na engma asiam puilo a thil ti tureng kim mai chu te chuan ama main ati nin nalanga tuma athurol puimio lo wangin police te chuan no chui po harasan ti kher mai tet kon rata chui tu te po chu an ril ru bui ta hle mai tet kon rata chu engang mi nge mo hani chia le chu me hratur chuan ani na dik tak chu an han chui chho tran ta tet kon rat chu a ming dik tak chu Theodore John Conrad ania kumsanga zakwa somli pakwa July ni soma piang khani in Denver Colorado USA piang ania apa ming chu Edward Conrad ni in anu ming chu Ruthabet Conrad ani ve thungani anu le pa hi Conrada primary school akal line anin trena ti chuan tet Conrad chu anu le a u nau nu nen an cheng hota apa chu US Navy a captain ni thin ania chutia anu le pa anin then tak nuwa chuan Ohio Lakewood lama chuan anni chu han cheng ve ta thung chutia anu howa han kho sak tak nuwa chuan tet Conrad chu Lakewood High School a chuan akal ve tran ta kumsaka zakwa somruk pasari khan Lakewood High School atang chuan a in sir chuak ve ta ni High School a kal lai hian ani chu alar ve le trina student council te chuan hruai tu atan te thlan ani trina ni ani hin no pang fingzet mai ania a IQ po 135 tia soi hani ve hial train atlang pui thuin mi pa ngai te IQ hi som ku atanga za pako inkar te ani trina average hi za anga chut ani trina ni za som atanga za som ni inkar te chu above average ti ni in superior an ti te chu za som ni tanga za som thum inkar te hania za som thum chunglam hi chu very superior emo gifted an ti trina ni mi big liao ani ti na ni chu heti high school azo nuai hian ani chuan New England College a chuan lu ve hatuma chutha chuan apa kha assistant professor political science zirtir tua alo thoka apa chuan Navy aban san hnuin assistant professor na chu a mulene ma se apa thona college a akal nu kumkhat nu leka chuan college chu aban san vele tamaya ti chuan kuya hoga community college lama chuan ain son le ta heti college a akal nuai hian college chu ban san velein kumsanga zakwa somruk pakwa kumtir lama chuan Society National Bank headquarters a na amuta a chu bank chu kan soita kangin Cleveland Public Square om mani bank a chuan clerk angin na thoka bank a rau po poisa ta na big biala chuan a thokani chu tianga thokte chu mirin om big te han ne trina kumchan velek la thoksia chu tianga mirin om big te thona an tho tir thei mai po chu tet konrata mi big ni zia lan tir na chikhat chu hani ome chu tianga police tena tet konrata ni na tiktak an han hriat ta ka chuan an mit chui chu kum nau pang te ma ni sela mi pa ngai chungla man chui ani ti chu hanin hreta tet chuan bank chu zirtop ni a roka inrin hi le chol nia chuan office an khara wangin poisa bo ti re an hrelo ni ni zeta bo nu tho tran nia an hre chau chu ni sia tet chuan ni zet mai chu biru na hun rem changa nei ti na ni chu amma kan soita gang khan tet kon reta pa chu US Navy a thok ani wangin tet te chuan mun sang chu an lo to thina mun sang anom kual to thin si hetiang ni wang hian tet kon ret chuan US mun sang chu a rebel na thina chu te ni wang chuan police te tan po chui chu a har savio mai investigator te chuan tet kon reta man thei dan tur chu an han ngai tu ta chara a thian tele a bial nu te po chu an han ko mal bok chu tianga an kom na tang tele a thopui te hne na tranga an thu hriat te chu an han chuk tu khom vel thina chu tianga tang chuan tet kon rat chuan a main film pakhat chu alo en ulukle mai thin ti an hre chuaka chu film chu a malok kumsanga zakwa somruk pariata an ti chuanin a film ming chu The Thomas Crown Affair ti ania he film hi kumsanga zakwa somku pakua khan ti chuan non le ani ngat mai an ti chuan non le na hian Pierce Brosnan chuan a producer ama chu changboka chu film chu police te chuan zir chen try nan ria he film recap hi kan han soi zor donani Thomas Crown chu mi hausat zet mai ania sumdong fing zet mai hani bok
ani chuan anun dan ngai reng chu haning ema chutiang ani wang chuan intilim na tan bank pakhat chu rok aril ru gani ti chuan ani chuan bank rok turin mitam tak chu ruaya amiroi te chu tutema chu hanin hreton lowa tutema chuan crown apo chu han hrebok lo ani chuan arukin chu bank rok na chu hathunun tlata tutema chuan kan soita kangin ani chuan hrelawani ti chuan hlotling takin bank chu han roka an poisar ru khom te chu crown chuan arukin ala khom ta vek mai ti chuan chu bank rok chu Vicky Anderson chuan a han chui tranta ani chuan Thomas Crown chu haring hlel ti chuan ani pahnih chu an hanin bitum ta zak zaka amero chu Vicky chuan Crown chu aman theita tat lawani chutiang vel film chu Ted Conrad chuan uluk takin na lo ena chu film ang mai chuan ani chuan chungril lama trangin bank chu harok ta Thomas Crown ang chuan ani chu arel rubo zui theita ngem chu film le Ted Conrad ta in lai chi no mang ang te chu police te chuan an han chui jar jara thilmak tak mai chu Ted hian bank ka rok lai hian Russell chu va bia ka tuma mase Russell chu in lama alo lo ani Ted chuan Russell anu chu ha beta zoka Russell chuan chu mitlai chuan ina chuan lo sela chuan atrian pa chu atlan bo a ring lo ni in na soe Russell arin dan chuan Ted Conrad chuan a fin le fin lo fin fia na tan bank chu arok mai ni na ngaya mase chu tianga bank ka roka poisa tam tak alak chu taksia chuan zel tang the ni ti in shein atlan bo ta mai ni in atrian pa chu ngai ni Russell chuan Ted chu a han ring khopa poisa te chu ala chu kani chuan min muanga ka thian te bula po a mu tiranga ti chuan thotan zinga ada le main ka ring hati hiala chutiang khop chuan Russell hian Ted chu haringa Ted chu misual ni in aring thei thlat lowani investigator te chuan Ted Conrad chu an han chui don view thin tak nain a fingerprint chu an lo nei box silowa a thalak chau mang chuan an han chui tranta ani chuan a melte lo ti danglam ta sela khoya emo chuan mu po ni sela a fingerprint tel lo chuan ama ani ti finfia ngai na home don silo hetiang wang te po hian ani ram thren khatin kan fingerprint tele kan mit muzia te han lo lak thren ne sarkar data la khomna kan chuang kiau to sia adar card nei ho te hi chu biruk vak ngai na home to lo mai the ani tetam hunung ber tu chu a in lua nei tu nu chuni in ani hian zandar sari le chan ve la chuan motora alone ni in na soya ti chuan te chu motora chuan lon in Cleveland International Airport lam chu panphein chutrang chun Boston apan ta ni in police te chuan an hriani airport bulatang chuan te chuan abialnu Kathleen chu havabia abialnu hena chuan Pennsylvania lama akal tur thu avarshilani chulai chuan concert a omdona wangin athang rei don lo ti avarshila hetiang ani wang hian FBI te po chuan teta bialnu Kathleen chu uluk takin nan chui zui mase te chuan abialnu emo hathien pa Russell emo po chu haron belova anu le patak ngial po abezui tasilo te chuan abialnu chu han kalsan mol top chu a hre po anima na July ni som pasaria chuan le kha ron thon shrama chule kha chu Washington International Airport bulatang ron kalania July ni som ni pahnia chuan le kha ron thon lein chu le kha thon ron kalna chu California ni dai thung Los Angeles International Airport bulatang ron thon ni in alanga alandana Ted Conrad chu thonai na jin kual ni in alangani abial nu hne na le kha thon dan chuan Ted chuan poisa ruk thu chu hapoma kumsari nuwa ani chu aron le thei ain be sei ni in abial nu hne na chuan a soibok ani kum no pangta chuan dan le hrai chu alo la hrafam kim lo hle maya kumsari borvel aliam nuwa chuan ani chu a filim mai do ni in ain ngai te po anima na ma se reiwa lo ani chuan dan le hrai han hre chiang in chuti mai in an chu zalen don lo ti chu a hreta a ama zong tu te chuan engtik lai mai poin an zonga rampuma chuan an lui mai si adam chung chuan ani chu wanted ani to don ani ti a han hriat ta ka chuan Ted Conrad chuan abialnu po chu phatsan mai zai relta biak po abe chun zom to lo abialnu hatrian te hachung le kwa ami hriat zong te chu tuna chuan atan chuan mi hla mi hrang an lo ni zo to a chung mi te zong anun lui zong chu akal sana ngai ta ne kumsaka zakwa somruk pakua September ni som pahnia chuan federal agent te chuan Ted Conrad a man theina tur le kha chu an kolta khiu maya khoi muna po omsela anungin emo athi nemo han man ngei turani top mai
hetiang ni taka wang hian tet konrat chuan a hming dik tak tet konrat ti chu a thlau thlata a hming le matan Thomas Randall ti chu haputa ne hetia hming le ani na zong a thlak taka wang hian ani chuan a him pha ta tin a poisa nei te chu a mang huo du lova tlem te in na manga hetiang ani wang hian midang te chuan ani chu an beng khon lo ani na niam te chu ha thoka Linfield Massachusetts lama chuan a in beng bel chun zom ta chulai chu mun re tak mai ani ya chung lai vela pem khom te chu ani na harin zo sak te chiam lo nakina chuan ani chuan nupui anei chun zom vela tamaya arelo te a fanu aslin chu anei chun zom ve bok anthenom khoveng ten po anin nel hlea anthenom te chuan ani chu mi polai tak ni in an hria min nga da tlak tak ni in an hrebok minun nem le zaidam tak mai mi poisoi hlau tak ni in an hria chung lai vela chuan tom tia ko thin ani atira chuan golf industry a chuan a thoka golf dor chu ani chuan a ngak thina chutianga nan hiam te a thowang chuan mitam taktan chuan bank rok tu ani ti chu hriata har viawang a thokrim ema a hun taka a hna kala abang tlai pola ni zia thin hetiang ni wang hin midang te chuan ani chu han ring trina midang te tan chuan bank rok tu ani ti chu rin hlel a har saviau mai hemin huai hian thil sual ati chun zom du mi alo boka amero chu zela chuan tang lo ma sela aruk takin ani chu shom takin nom ve thung si midang ina atun manun luite han zo chang chuan ani chuan pumpel ram atum trina a thian luite le ami hriat to thin te chu tu ma chu a be chun zom du lova a pumpel ram bok anu le pa le au nau te nge po chu a be chun zom du to lo ani ma se anu pui fan hau te tan chuan pasal thatak mai le pa thatak mai ri thunga ani chu an har sa na pianga chuan a pui bom zar train ani hun le ni alo liam zela thiam na po asang view mai amero chu kan soita kangin tet kon rata ku zia chu nei ani lova hetiang ani wang hian te ta chu man chu mai thei ani big lo ama chui tu tam tak chu an pension zo to boka thren kha chu an thi to boka ne alan dana chuan tet kon rat chu man chu alo tur nin na langta tet kon rat chong tu te chu an la bedong du chuang reng lo maya ama zongor tu zual US Marshal pakhat John K Elliot chu afapa Peter J Elliot chuan aron thlaka John K Elliot afapa Peter J Elliot chu kumsang ni le pathum khan Ohio a US Marshal aron ni velea chuti lai chuan apa John K Elliot chu halo pension to John K Elliot chu kumsang kha chu somkua khan pension to in ani hian adam chung zo in tet konrat chu azong chara kumsang ni som ni mars thla khan a boral nge a pension nu le a boral in kara hian John Elliot hian tet konrat hi ala zong chun zom zelani chutianga apa abeidon du lo wang chuan Peter J Elliot po chuan aruk takin tet konrat chu man na tum vereng boka anzon mu theilok lo wangin anrin dan chuan tet konrat chu US rampo na apoisa tam tak nen chuan a chuak ta nin an ngai ani mase ramchunga ala om da lo mo tin arukin an zong reng tho boka chuti khop chuan rei tak zong ma sela tet konrat chu han man thei chuang lo an man thei lo chan hi engdang wang ni lovin a fingerprint an nei lo wang le ani hian anu le pa te a thian tele a bial nu te tak ngial po akal san vek wang chu hani pakhata FBI le local police te chuan a chung ku te a thian tele a tho pui te chu han vil renga ani hian aron biak le nge yan ringa mase soita angin tet konrat chuan tu ma chu aron bedu to lowani tin atlan bona tang chuan thui tak atlan bo du lova heng te ni wang hian airport le bus station a han dap view na in ani chu mu tu rom lo ani azin kual vak lova hemiani wang hian mana harsa ama soita gang khan ani chu Boston a thlona in a thloka ma se Cleveland atanga Boston apan nuwa chuan police te chuan Boston a hotel tele airport te rental te po chu an han be viawa an han zong kual view na in ani chuan alo chu san vek to si FBI chuan most wanted lisa anda US Marshal ho point rampuma an zong luai kumsom nga le pani zet mai chu Amazon na hi han thoka a case chu an close du mi alo
มาเซเต็ดคนรัดจูอันมันเทช่วงเราอาชันจูมากันสวยตากันคานfingerprintจูหันในลาวะตินอันนี้เฮียนอันนุนลุยจงจูกัลสันเวกบ็อกซี่เมริกจุงทิลริงอจูตอกโจลาวะขัดหุ่นไลค์จวน CCTV เตะฮัลโหลลาวะตินดิจิทัลแบงกิ้งรีคอร์ดเตะฮัลโหลลาวตินซูบากะ real time airline tracking อังจีเตะฮัลโหลลาวะเกลฟไลน์จูสันคานอันนี้จูโบปิลมีไหมตินเตตจูมีฟิงตักอันนี้เจงฮัลบวนดูลาวอันนี้เฮียนไอดิลิมเตปอจูตีระจวนเสียมฮัลไม่ลาวะนั่นเฮียมเตทกพดขัดหุ่นไลอันไงดานะจวนแบงก์รอกตูเตจูเจเลียนวิวตูรินันไงโฮเทลเตคอสตูรินันไงนี่มาเสเตตจูนั่นเฮียมเตทกินคอสโลบโลปะอลันดานะแบงก์รอกปอยสตัมตักในอังอินอลังดูทัดโลวนี่ที่จวนซอยม่วงอินอันนี้จวนมิงเลมจูหันินผัวชัวอันนี้น่าเลมจูอินเสียมชาวตานี่สวยตากังอินปอยสาจูมังเทียมมาทิลโฮเตฮัลเลเวโลเฮติงปอยสามันหัวโลวังเฮียนมีดังเตจวนรินเลนามิตินอันเอ็นเวทัดโลวะตินปางไอตักินนักษาทิลสวลดังคอยชุนจอมโลวะนุปุยฟันเอาในอินนุนปางไอตักินนันุงอันเทนอมขเวงเตตานมิจะตักอันิชัวตินชูบากะมีดังเตตานะมีนเปเลมิรินทลักตักอังอินอลังชุนจอมตะบกซีปุลิสเตรินดานเลเบสเซโลลุตุกตานตักไม่อินอันนี้จูขสามีวะเฮงเตนี่ว่าเฮียนเต็ดคนรัดจูปุลิสเตจวนอันมันเทลานีนอลังอันนี้ติจวนเต็ดคนรัดจูมันเหลาจวนอารอนขสาเวตานโนัวกุมสมงาเลปันฮิเซตไม่จูปุลิสเตจวนอันซงมาเซนมุโซโลหุ่นตบละมาจวนอักษิเซลนัตเตปจูอารอนทาโลเวตรันตาอาทิเตปออาโลนายเวโตเนชุดที่ฮันนี่วังจวนเต็ดคนรัดจวนทุรุกจงจูมีดังเตเชียดละว่าฮันรีรัลตีร์ไม่จูพัลละว่าฟันุนเนน่ะจวนอินปวงอินฟันูจวนมีดังจูอักษิลจวงโลอันชุงก็ทุรุกอันนี้อังอินอันวงเขียวทินัวฟันูเฮียนปุริสเตจูชิลินปุริสเตจวนอันชุยโชเลตะโจกันเนทินัวปุริสเตนอันเชียดมีโอวังอินรวงจูเซลาหันตันตีร์ไงนะฮอมโตบกซิลวะทุดิกจูคอนฟามันตุมาเคสจูอันหันเอ็นเลรีไอ้ปวนนั่นเลยข้าเตจูปุลิสเตจูนั่นละหันซิร์จียงบอกกุมสมงาปันฮิเซตไหมปุลิสเตเล่าบุมโหลดลิงตุป้าจูตุงเออันนี้เชียปุลิสเตเฮียนชุยชูเซลันตุมันเออาริโกดลุยเล่อาริโกดทาร์เตจูอันหันคอมเปร์เวลชินตาโทมัสรันดีเลโมหันติจูเต็ดคนรัตงเออันนี้ติจูหันเชตาเนเต็ดคนรัตจูกุมสังนิสมนิปะขัดเมนิสมปาริยตาจูนาบูราลาฟิลมไงนัดอันจันนะบอสตันบุลล็อกจวนอันนี้จูอาโลโคสาเรงซีขสักนำหุ่นลินฟิลมาซาจูซิตจูบอสตันมาร์ลัมเมลสมปารุกเจ้าลานียฟันุนเนนาอันนี้นาดิกตักอาชิลฮีกุมสังนิสมนิปะขัดมาร์สลานียทีนี้ฮีเมนิสมปาริยตันิเวทุงทุรุกอาชิลนูทันนิเลกะเต็ดคนเรตจวนโคเวลาโลชูสันตินานิจูปุลิสเตจวนอันนี้นะจูอันหันซิร์จียงโทมัสรันเดลเปียนนิจูกุมสังจุกุสมลีปัสสารีจุไลนิโซมานียมาเซเต็ดคนรัตเวทุงจูกุมสังจุกุสมลีปักวัวจุไลนิโซมานิทุงอันนี้จวนเปียนกุมจูกุมนีอินอาโลซอนอาโลนียปุลิสเตนะอันหันชุยตักเซลาจวนปามิงเอ็ดวัดเตเลอันนูมิงรุทาเบตติเตปจูอันนี้จวนอาโลชมาเมโรจูมิงโตปะจวนรันเดลติจูมังทุงอันนี้ตินไอดิลุยเตปจูอันหันเช็คนนเลเซลาสิกเนจาร์เตปอันหันเช็คอุลุกวิวจุดที่ยังจังจวนโทมัสรันเดลสิกเนจาร์เลเต็ดคนรัตสิกเนจาร์จูอาโลอินอังทัวกันอีติจูหันเชตาติจวนมิส่วนมิงทั้งตักไม่ฟิงเวอร์เทอร์ตักไม่จวนมันโลวินโคเวลจูโลจูสันตาเนโอเลตุนรูปตาจวนกันเคสจูขัดที่จงขันนี่เลพอดไม่เซลาปะที่อินเรมาติจวนวิดีโอดังเนนิมูเลถ้วยกันตุมโดเนีย